Aw. Aw tunah buphun lai tawi taiin ka rawn video lawk anga hei buphun hi a hahthlak a bungbu kuan a eizawn na ania nula tam tak te phei chu an bungbu tha ngam lo a ni maw an bialpa te lo an feh ang chi vel a chuvangin tunlaiah phei chuan nula tam tak hian buanphun ngam tawh lo a Nula te aiawhin vawiinah buhphun ka rawn entir dawn a rei lo te. Saw ti laiah sawn ah kan misawm te tlawmngai tak takin vawiin nia buh min rawn phun pawhin chak em em a saw an thei pa tawpin puar peng pawng pawn an la tawlh zar zar thei a ni. Vawiin hian um kan tum lem vak lo anga mahsela theih tawp chhuahin buh kan rawn phun anga tunlaiah buhphun thiam lo tam tak an awm tawh a, heng an buhphun te hi a tangkai a nitin i ei thin. Buhfai kha heng kan phun atanga lo chhuak a ni tih kha kan han sawi lang a ni. Mizoram lama unaute zawng zawng te leh Champhaia girlfriends mal kawm a mi an lo ka phun sak ho te khan lo en chuan vawinia hianin buhphun kham bekna ropui tak mai ka rawn nei dawn a ni aw. Zotlang te Khawzawl te ho a buhphuna min lo hretu zawng zawng thin te ho tan khanin vawinia ka rawn ti bawk a ni tih kha kan rawn sawi duh a ni chuan camera man hi tlangval dik te a zawng lai a ni bawk a ni aw ka tan ang aw aw buhphun a pawimawh a ke chheh kut thlak te chuan mawng tih piuh dan te thleng in a pawimawh em em vek a ni aw tan ang aw a chak per per khawp a hei khawl rawih hi ngai lo hrim hrim amah hi amah hi buhphun khawl hi ni ringawt mai a ni. A rik hian a ri pep pep mai a ni. Buhchi zawh vel leh he buhchi kan tia kan au a tihian buhchi hnung ami khan lo thlak leh a Mizoram nena kan buhphun dan a inang loh na ania Mizoramah chuan te reuh te te in hela ti he a that chu sawi phah pawh hian a phun thei a thil hahthlak ve tak chu ni mahse thil nuam ve tak mai ania lawmnu te bula han kawn a han tan hawi deuh pawp pawp te hi nuam ve em em a. Hian veilam thlengah ding lam pek a leh zawng lir a kal a ngai a hian buk a za chi zo a hnung an lo dah sa a a chhe deuh chu sirah kan hnawl ang kan khawvel hring hnunah pawh a hmelchhe deuh chu sir a hnawl a ni angin buh chi chhe deuh chu sirah kan hnawl ang a tha tha kan phun ang hma hi an lo la zui deuh hlek. Enge mawni hei kawng her kual rawn te hi a ngai a kan tlangval lai leh kan nula lai kan phun angin kan phun hlei thei tawh lo a u chi kha ni aw phun thang loh chuanin a phun dan kawng hmang hre mai la phun chak thei lo a. U ka phun lo nei kum 15 vel a ni tawh a. E saw khawimawi sangha suat tu amah hi sangha tum a ni tawp. Lo lo dawn a. Phun lo na rei tawh viau mahse vawiin ni ah hei a lo awm em a phun theihna hun tha boruak tha te kan nei a rambuai karah chuvangin foreign atang buh phun turin ka kal vang vang a kan phun leh dawn a nih hi. Buhbi te hi a nalh a. Chutah thlar kha tep. Vui chi sem tur dik tak in ni. Khawngaihin like, subscribe and share kha in lo ti ve hram hram dawn nia. Aw ha ha bu chi sem bu chi sem dik tak chu a ni. chhuah lohna hi a zat ve ai tam daih la duh a. A thui zia chu khi saw tak kha. Ka mawngkawr te hi a lang tha lo ang aw. Hnung lam atangin duh ami? Hnung lam atangin mawngkawr te hi a pawimawh a. Khal nge khal lo te tianga tha khawp mai. Hetiangah hian mi chuanin kawppui tur hi an lo zawn luk. Dawr chu tet lo e. A chhe thei ve maw in pek mai. Hei kinah thar ka dawn chiah hei hi a lo phut ang. A chhia chhia hi. Kulmawi tlang te hi lang tir ve ngaw. Lo vel te kha lo la kual vel a. Kan chhak tlang hi. Ah hei reporter a mawi tia. A sawi la tuk chuan dikah i pause anga a dang khan i ti leh thin ang.